Lal Isua kan sual man bat tlak tura a tuarna chu zanriah hnuhnung an kil zawh a, Gethsemane huan atang khan Bible a kan hmuh dan khan a lo intan kha a ni a. Lal Isua chuan zanriah hnuhnung a kilpui zawh hnua Juda Iskariota a zirtir ngei mai amah phiar ru tura a kal chhuah san hnu atang khan a tuarna leh a lungngaihna te chu a lo zual ta em em a ni. Tah chuanin a lungngaihna a lo zual a, a tuarna tur te chuan a lo hual tup tup tawh a ni. Chutichuan Apostol 11 te hruai chuan zanriah hnuhnung an eina in kalsan chuan Josephat ruamah chuan a kal ta a. He Josephat ruam hi Gethsemane huan nena chu an chaw eina inkar a awm chu a ni a. Gethsemane huan hi khami zanriah hnuhnung An eina atang khan mel khatih hun lai chuan mel a ni a, mel khat leh a chanve vel a hla a ni a. Josephat ruam hi a kawng chanve vel a ni a. Chu Josephat ruamah chuan kawng mi zawh lun loh la mi zawh lun loh ber thlangin Apostle te chu Lal Isua chuan a hruai a. Chu kalkawngah chuan a tuar tur te, a thih tur thu te, khenbe awm tur thu te, Ni thum nia a thawh leh tur te, Galili ramah a thawh leh hnuah an hma a lo va kawl tur thu te. Tin, he hmun ngeiah hian tuna rethei tak leh tlawm tak ang ni lo, lal ropui tak lal thutthleng a thu a, mihring te rorel tur a lo kal thu te a hrilh a ni. Apostle te khan a thusawi kha a dik tak chuan kha mi zan khan an man thiam lo em em a, a hma lawk Sunday ah khan i ti mai ang eh tum kau nen ropui lutukin Jerusalem kha a lo lut a, Hosanna tih khan an lo au chuah chuah kha a ni si a, chu ropuina Lal Isua ropui taka an lo hmuahna boruak chuan Apostle te kha a la chim a ni. Tunah ka thi dawn a, min kheng met mai dawn, ka tuar dawn, a nangni pawh hi in tlan darh vek dawn a, ka thih hnuah Galili ramah ka lo hmuak ang cheu tih ang kha chu an hrethiam chiah lo a ni. Chutah chuan Petera ngei pawh hian kha hmunah khanin Lal Isua thih tur thu leh an sawi khan, E, kei chu i thihna ka thi ve ang, i nang mai ni thi lo ang tih khan Lal Isua a tan thu te kha an sawi kha a ni a. Mahse Lal Isua khan Nang hian maw zahninah hian khawvar hma ar a khuan hma ngeiin vawi thum mi phat ang tih kha khalai kalkawngah te khan a sawi kha a ni a. Chutah chuanin an kal zel a Gethsemane huan kha an han thleng ta a. Gethsemane huan kan han tih hianin Gethsemane huan tak chhungah hian Olive huan kha a lo awm leh chhawng a. Gethsemane huan leh Olive huan inkarah khan kawng a kal tlang a, kawngin a daidan a ni. Tah chuan Lal Isua, mihringte thinlung hmu vektu chuan Apostol te zinga pariat kha chuan a thil tuar tur zawng zawng an man tur te a khang ang an hmuh khanin an tua an tuar dawn lo a ni, an rilruin an tuar an tuar zo lo vang a, i amah an rinna te an hlo ang tih a hriat avang khan zirtir pariat te kha chu Gethsemane huanah khan a hnutchhiah a ni. Tah chuan a zirtir pathum, Petera, Jakoba leh Johana te a hruai a nih a bulah khan, Ngatinge he mite hi hruai bik lo ti ta ila, anni chu a lo buatsaih tawh a ni. Tabor tlangah hmel danglamna tlangah khan Lal Isua chuan a Pathian hmel ropui tak a thawh lehna hmel puiin Apostol pathumte kha chu a lo buatsaih tawh a. A hmel ni aia eng, a silhfen vur aia vara awm. Mosia leh Elija zawlnei ropui ber bera Israel miten an ngaihten an rawn biak a Pathian ropuina kha a lo hmuh tir tawh a ni. Kha a lo buatsaihna chhan pawh kha nakin lawkah a la thi ang. Nasa lutuka misual ber theh theh a hmaisak a la ni dawn a, Kraws an la kheng bet dawn a. Chu hun rapthlak berah chuan he Apostle pathumte tal hi chuan an phatsan lo va, e, A Pathian zia an lo hmuh theihna tur khan a lo buatsaih a ni. Chu a buatsaih lawk tawh te ah chuan Lal Isua pawh chuan he mite hi chuan eng ang pawh a ka tuar lai min hmu mah sela ka lam an tang tlat ang tih beiseiin a hruai hrang ta a. Tichuan Olive huanah chuan a va luhpui ta a ni. Apostol dang tena an thawm reng reng an hriat phah lohna hmun turah khan a va kalpui ta a ni. Chutah chuan Lal Isua tuarna chu a lo nasa zual ta em em a. Ih a hmel pawh kha a hmuh theihin a lo buai tawh a, tah chuan a lo danglam tawh em em a ni. Ih Johana khan a hmangaih Johana khan Lal Isua hmel kha tiang khawp a, lungngai leh mang ang an hmuh khan E khai ka Lalpa engti zia nge? E kan tlan chhe mai dawn em niang? Enge ni awmzia ta hi tia an zawh khan Lal Isua chhana chu Ka thlarau hi thi khawp hialin a lungngai a ni, a ti a ni. Chuti khawpa lungngaih avang chuan Apostle pathumte hnenah khan, Helaiah hian lo awm ula, e, helai hmunah hianin lo thlemna ai in luh loh nan lo tawngtai rawh u, a ti a. Ani chu anni pathumte kalsanin a thlang lampang pukah chuan tawngtai turin a kal a ni. Lal Isua tawngtai tura a kalna puk, Olive huan chhunga puk a tawngtaina hi, he mizana tawngtaina hi mi thianghlim Catherine Emmerichin a sawi dan chuan Evi leh Adama Pathianin Eden huana a hnawh chhuah a, awmna tur in leh lo pawh nei loa an vah vaia an tawmna puk kha a ni a. He hmunah ngei hian kan nu leh pa Evi leh Adama te chu an thil tih dik loh man hmu a tuarin lungai tak leh mang ang takin an tapin an lo tawngtai ve tawh a ni a ti a ni. Chu pukah chuan Lal Isua chu tawngtai tur chuan an kal ta a. He puk hi a zau zawng hi fit ruk vel a ni a. Amaherawh chu puk ko tlangah te chuan hnim te leh hnim zam mite a zam avangin Pawn lam atang chuan a chhunga awm chu a hmuh theih mai lo a ni. He hmunah hian kan Lalpa Isua chu a ṭhingṭhiin a ṭawngṭai a, a hmai lei siin a ṭawngṭai a ni. He a ṭawngṭainaah hian, a ṭawngṭai lai hian a vision a mit hmuh turin ih a tuarna tur zawng zawng ih A lei bat tlak tur khawvel mihringte sualna zawng zawng a dam a tihsual atanga khawvel tawp thlenga mihring tin mai tena Pathian kan tih lungnih lohna zawng zawng chu hmuh tirin a awm ta a ni. Chhum dum chhah thim mup mup ang te ah chi hrang lan dan chi hrang hrangin chhum chungah hian lo lang zut zut a indawt tin rengin khang zawng zawng mai kha a phurh tur a lei man eh mihringte sual man bat a tlak tur tam zia leh rapthlak zia an sual nasat zia Pathian lung nih lohna nasat zia Pathian lawm lohna zawng zawng kha hmuh turin a awm ta a ni. Chutah chuan a lei bat tlak tur an hmuh chuan Lal Isua chu a lungngai em em a, a huphurh ve lutuk a ni. A lungngaihna chu nasa em em a, amah taksa pawh chu a khur dawt dawt a, a khup te pawh thleng pawh chu a lo khur ta a ni. He hmunah hianin a lungngaihna nasa lutuk chu a taksa zawng zawng chu thlan tuin a lo bleih ta bawrh bawrh a ni. Chutih lai den chhen chuanin Setana chuan Lal Isua lungngaihna chu remchangah lahin a lo thlem ve leh ta bawk a. Setana chuan chung sualna zawng zawng chungah chuan sualna chunga lal ber a nih ang, Lal Thutthleng a thu khan chung sualna chunga Lal Thutthleng a thu chung chuan a lo inlan a, Lal Isua chu a lo thlem ta a. Heng zawng zawng sualna hi i phur zo meuh ang maw? An leibat thli i tlaksak duh tak tak ang maw? An tia. Nangmah pawh hi i fihlim tak meuh a maw ni le? Nangmah pawh hi sual nei lo kha i ni tak tak bik em mi? Nausen an sam te pawh kha nangmah vang a ni lo mi? Nangmah avangin nausen tam tak thisen kha chhuak a ni lo mi? Pawisawi lo thisen kha an ti a. I nu lei pa te pawh khan nangmah avangin Aigupta ramah an tlanchhia a, harsatna nasa tak te kha An lo tawk ve a ni lawm ni? An ti a ni. Lal Isua thil tih a sual awm ang lang zawng zawngah te khan an chhuah chhal ve a, chu mai la ni loin a zirtir te zawng zawng an lo chet mawi lohna leh an lo that famkim lohna zawng zawng kha an chhuah chhal a, a zirtir te vanga buaina awm te Tin, dan thar Lal Isuain a lo zirtir avanga Mosia dan hlui hnawla dan thar chu mi avanga buaina lo awm zawng zawng vangtlang buaina te kha Lal Isua teh khan an puh mawh a ni. Tin, chu bakah pawisa pawh hian i lo rinawm chiang maw ni le? Mari Magdalini bungrua te kha an hralhna man kha Lazara kut atang khan i la a, i khawh ralsak mai mai a ni lawm ni? a ti a ni. Khatiang em em a Lal Isua an puh chhiat khan mi thianghlim Catherine Emmerich chuan, Ka Lalpa chutiang tak mai a, pawisa te pawh rinawm lo an puh chuan ka thinlung hi a na lut tuk a. Umm ka awm mai mai thei lo a, enteh kha pawisa kha chu keipawn ka hmu reng alawm, thirza lung in atang mi 28 te an leibat an tlak theih lo va, tang te ih tlan chhuah nan khan ka lalpa kha han a hmang a ni tih ka hria a ni tih a ni. Chutiang ang chuanin Gethsemane huana Lal Isua tuarna hi Bible a tlem te kan hmuh ang mai hi a ni lo va. Setana hian nasa lutuk tak mai hian a lo bei a, a tihsual zawng zawng anga lang thei zawng zawng hmang khan a lo bei ve a ni. Chutia ang taka thlemna tawka a i nu fapa mal neih chhun i nia a, inthih mai chuan i nu hian fa pawh nei tawh dawn si lo a, engtin nge maw awm ang le tih ang khan a nu hmang te pawh khan an thlem a ni. A rapthlak em em a, Lal Isua pawh kha keimahni ang taka mihring ve mai bawk, mihring tak tak chiah a lo nih ve bawk si vang khan a lungaihna kha a nasa lutuk a, a thlan thisenin, a thlan chu tah kha chuan thisenin a la chhuak lo a, a thlan kha a taksa pumpui kha thlanin a lo bual a ni. Chutiang taka lungaihna nasa lutuk, ih mihring sualna nasa lutuk a phurh tur I an hmuh khan a pa hnenah chuan hetiang khan a lo tawngtai ta a, I ka pa, engkim i ti thei si a, engkim ti thei i ni si a, he no hian min pel thei lul lawm ni, he no hi ka in lo thei lawm ni tiin a pa kha a ngen ve ta a ni. A mihring lungngaihna nasa lutukah khan amaherawh chu chutiang tih zawh chuan a ka thu ni lovin i thu ni zawk rawh se tih kha an belh leh ta a. Chutichuanin chutia anga an tawngtai a, i hrehawm lutuk a an awm chuan Apostle pathum, a thian pathum te khan amah an lo tanpui ve thei mial mahna tiin Lal Isua chuan thei leh thei lovin khurin a khup khur dawt dawt chungin thei leh thei lovin a kha puk atanga chhuah khan Apostle te hnen kha a han thleng a. Amaherawhchu Apostle te pawh chu Amah ang bawka thlemna lo tawk ve in, chau bawk si in, lungai mang angin an lo muhil a ni. A tirah khan an muhil bik pawh a ni lo va, an tawngtai ve a, mahse an chau a, an lungai bawk si a, thlemna an tawk ve bawk si a, an lo muhil a ni. Lal Isua chuan tanpui tu a beisei ber pathum te hnenah pawh tanpuina tur a awm lo tih a hriat chuan a complain ve deuh tlemin an sawisel ve deuh a, darkar khat chauh pawh min venpui thei lo maw tih kha an sawi ve kha a ni a, darkar khat chauh pawh khan lo venpui thei lo a. Chuti chuan Lal Isua tuarna chu Apostle te bula a han kal pawh chuanin a lo nep chuang si lo va, a mit hmuhah khan a tawrh tur zawng zawng kha mi mihringte sualna zawng zawng rapthlak pui pui a hma inlar khan a hual tup tup reng a. Chu Lal Isua hmel, tuar hmel chu Apostle ten an han hmuh khan a danglam nasa lutuk a, thlantuiin a leih, a sam te pawh khatia anga hlawm hilhel ber tak mai leh hmai dang vek mai leh a hmel tuar nasa lutuk an hmuh khan Isua kha, Isua hmel kha ang tawh lo a ni. Amaherawh chu Lal Isua chu an hriat hran theihna chu a lu huala eng pap thin awm, eng awm tlat thin kha a awm a, Chu enga chu a awm tlat avangin an Lalpa kha a ni tih kha an hre thei chauh a ni. Chutichuan Lal Isua chu Apostolte hnen atang chuan tawngtaina ah bawk chuan a chhuk leh ta a ni. Chutah chuan he a tawngtai vawi hnihnaah hian a hmaa a tuarna aia nasa zawk kha vantirhkohte chuan an lo hmuhtir leh ta a ni. Khang a hmaa a hmuh kha chu Adama sualna atanga khawvel tawp thlenga sualna, a lei bat tlak tur sualna nasat zia leh Pathian thinurna kha hmuh tirin a awm a. Tuna i an hmuh tira hi chu a indawt zat a, i an man atanga an nghaisakna tur zawng zawng kha Vantirhkohte khan a indawt vek khan an han hmuh tir ta a ni. An vuak dan tur zawng zawng te, rorelna hma din tur te, hling lukhum khum tur te, a kraws put tur te, kraws a khen beh awma a thihna tur, a sual man bat tlakna tur zawng zawng kha hmuh tirin a awm ta a ni. Chutiang em em maia a tuarna tur hmuh tir an awm chuan Lal Isua chuan, Lal Isua, keimahni ang bawka mihring chuan a tuar zo ta bik lo va. Chutah chuan e, hmai lei sia bawk khupin, a thi ang der maiin a lo zal ta vek kha a ni a. A thlan zawng zawng te chu thisen khan a lo chhuak ta a nih chu. Hetah hian da minute 45 vel zet hi he tuarna hi a tuar a ni a. Chuanin ih a rum pawh a ring a ni ang. Ih a thlan kha a vun kawtin atanga a thlan chhuak kha thisenah a lo chang ta bawk si a, thisen khan a lo bual bawk si a. Apostol pathum te pawhin Lal Isua rum leh a tuar a tawngtai au thawm chu an lo hre phak a. Tah chuan an tho va, Petera upa ber chuan a Kan vaiin i kal lovang, keiman ka zu enfiah ange a zu ti ta a. Petera hian a zu enfiah a ni. Amarawh chu puk pawn atang chuan ka Lalpa tia an koh khan a chhang lo va, a rum thawm leh a va bia a, ama thisen a lo bual nuai mai le lo tlu a hmuh chuan a pawh ngam lo va, tah chuan a chho leh ta a, a thiante bulah chuan a ka Lalpa chuan min chhang hauh lo mai a ti a, a han chho leh ta a ni. Chutichuan Lal Isua chu he tuarna a tuarna hi ih mihringte tawnga sawifiah thiam loh khawpa rapthlak lutuk a nih avang khanin ih sawi ngaihna leh hrilhfiahna pawh a awm lo a ni. Chung a tuar tur zawng zawng a hma lo awm zawng zawng a paltlang tur chu a rapthlak a ti ve lutuk a ni maw tikhan chuanin thei leh thei loin a vawi hnihna atan Lal Isua chu chu puk atang chuanin Eh, a han Apostle te hnenah chuan a han kal ve leh ta a nih kha. Eh, chutah phei khan chuanin a tuahna rapthlah lutuk a, thisen a bual a ni a, a tham te pawh thisenin a lo phuar hlawm tawh a ni a, a taksa tinah chuan thisen lo chhuak bawk si kha a ni a. Chuan Lal Isua hi vawi thum a tawngtai a ni he grotto huanah hian. Eh, he group pukah hian hetih lai kar chhunga Nu Mari leh A zirtir hmeichhia te lo tawngtai ve dan te, Juda Iskariot an puithiam te hnena tangka a va lakna leh a va hekna zawng zawng te pawh kha mi thianghlim Catherine Emmerich hian a ziak vek a ni a. Amaherawh chu chung zawng zawng chu vawiin nih ha kan sawi thei dawn lo a ni. Lal Isua tuarna ngawr ngawr kha kan sawi phawt dawn a ni. Chuan Lal Isua tawngtai tura a kal vawi thumnaah phei hi chuan ih hetiang hi hmuh tirin a awm leh ta a ni. A tuanna kha a nasa tawh lutuk a, tuar leh zual thei pawhin a lang lo va. Amaherawh chu kha amah tih chakna tur khan eh eh a tuarna avanga ih chhandam a awm tur te kha hmuh tirin a awm ve leh ta thung a ni amah tih chakna tur khan. A hmaah khan khuar khurum chu lo inhawngin limbo thlarau dahkhawmna hmuna A chhanchhuah beisei em em a kan hma kal tawh te mifel te thlarau awmkhawm kha zawng hmuh turin a awm ta a ni. Evi leh Adama thlarau te, Zawlnei ho thlarau te, Mari nu leh pa Ani leh Zokima te Baptistu Johana thlarau te kan sawi seng lo vang. Amah nghaka thlarau a chhandam nghaka lo awm tawh te, lawm em em a chhandamna beisei em em a rei lutuk kum tam tak lo nghak tawh tu te leh A chhandam nan lawmzia tur zawng zawng te kha hmuh tirin a awm ve thung ta a. Chu chuan Lal Isua kha a lo ti chak ve leh ta a ni. A tawrhna hi nasa dawn hle mahsela, i a chhandam tur te a tlem te te pawh ni mahse an lawm tur zia leh an hlim tur zia khawvel tawp thlenga chhandam a awm tur te hmuh tirin a awm a, chu chuan a ti chak ve ta a ni. Chuan mahse chu chu a lawmna chu a rei lo hle mai a, Vantirhkoh ten chu chu an hmuh tir zawh chuan an kal leh ta a ni. Chutah chuanin i a tha lo lampang hmuh turin lo awm leh ta a ni. Adama Pathianin a muthilh tir a, a nak ruah a nak ruah a la a, Evi a siam a, nupa ah a siam a, chutah chuan inneihna lal i Lalpana lo tiam i hmeichhe mipa chu hmeichhia chu mipa nak ruah atanga siam a ni a, Chuvang chuan mipa in a nu leh pa a kalsan anga a nupui a zawm ang tih a inneih thutiam, mihringte inneihna thutiam ang chiah a Lal Isua a thih a, a nak fei an chhun a, thisen leh tui lo luang chhuak chuta tanga kohhran lo din, kohhran Lal Isua in a hrinchhuah chu a kohhran a thihna atanga a thawh lehna atanga a nak atanga a lo din chhuahina Hun a pal tlang tur zawng zawng kha hmuh tir lawkin a awm leh ta a ni. Apostle ten harsat nan tawh duh dan tur zawng zawng te a kohhran din a tirah mi tlem te mahse mi tam tak an lo awm hnu a, chu a kohhran ngei atanga pawl hrang te lo luah lo ding chhuak a, inthen darhna te lo awm a, hming hrang hrang invuah a, a Kristian ka ni, ka dik ber, Lal Isua kohhran ngei ka ni alawm tih a, Lal Isua din atanga tal hrang tur zawng zawng te chu kohhran hrang hranga rinna dik loh hrilh dara awm dan tur zawng zawng te Chu a kohhran dik a tira din ngeiah pawh chuan a puithiamte leh a a pastor te leh a ringtute zingah pawh thu dik lo tak tak la hrilh dar tur te leh ringtu awm tha duh lo. Ama tuarna Lal Isuain a tuar sak a nat zia leh a hrehawm zia paltlang ngaihtuah duh lova a tuarna te pawh hre duh lova ngaihthahtu khawvel tawp thlenga sualna tur zawng zawng te kha hmuh tirin a awm ta a ni. He heng mite tana tuar hi eng emaw sawt ang le? An tana heti taka ka tuahna tur hi eng nge sawt ang le? tih ngaihtuahna te pawh kha a nei ve a ni Lal Isua khan. Khati em em a tuahna te engmah lo mai a chang mai tur tuahna kha a hmuh khan eh Lal Isua thinlungah chuan eng nge sawt ang tihna te pawh a lo piang ve a ni maw? Khatiang kha a lo piang ve a ni. Amaherawh chu a thinlung chhungrilah hemi ti tura lo kal a ni. A pa duhzawng ti tura lo kal a ni a, mihringte chhandam tura lo kal a ni tih chu chiang em em avangin chung chu huphurh awm hle mah sela, hrehawm hle mah sela, Lalisua chuan a nun chu chung tuarna zawng zawng paltlanga a pa duhdana tuar kaltlang chu hlawm takin a lo pawm ta a. He a tuar vawi thumnaah hian Lal Isua tuarna chu a nasat lutuk avang leh a mihring chuan a zawh bik loh avang khan a tlu der a, leiah khan a tlu der a, amah pawhin a tho thei tawh lo, chakna reng reng a nei tawh lo va, a lungngaia a tlu der a, a vun kawtin kara thisen lo chhuak te chu a lo chhuak lian tawlh tawlh a, a lo luang ta a ni, a lo far thei ta a ni. Chutiang ang chu ah chuan a lo tuar a, tah chuan van atangin van tirhkoh a lo chhuk a, Lalisua chu a lo kai tho a, van lam damdawi ei tur a lo pe a, Lalisua chu tih chak lehin a lo awm ta a ni, a ti a ni. Mary of Agreda leh Mithianghlim Catherine Americhian chutiang tak chuan an ziak a ni. Amaherawh chu Eh, kha ang zawng zawng a tuar hnu a, van tirhkoh in a rawn kaih thawh a, van lam damdawi te pe a tih chak a nih hnu chuan Lalisua chu a awmna atang chuan a tho a, a inhui fai a, eh, a sam te pawh chu a rem dan danin an hui ngil ve a, tia ni chuan hmel hmuh tlak deuhin Apostle te hnenah chuan a han chho va, Haw u le, a hun a lo thleng ta tiin amah mantute lo hmachhawn tih tur khan Lal Isua chuan chakna kha a lo nei thei ta a ni. Chutah chuanin Lal Isua an man dan zawng zawng te kha chu Bible-ah kan hmuh tawh avang khanin kan sawi zo lo vang a. Lal Bible-a kan hmuh ang te chu Bible te kan chhiar vek thei avang khan kan sawi em em lo ang a. Bible-a kan hmuh bak a mi thianghlim te hnena Lalpan a tuarna te kha kha lampang kha kan sawi zawk dawn a ni. Chutah chuanin Lal Isua an mannaah pawh khan thil thleng tam tak chu a awm ngei mai a. Amah mantu turte na an va man dawn khan tunge in zawn tih a Nazareth Isua an tih khan Lal Isuain keimah hi alawm an tih chiah khan a mantu turte kha chu an tlu dual mai ni a tia ni. Tah chuanin ih an lo tho leh hnua I keimah hi ka ni lo an tih pawh khan vawi hnih an tlu vek a ni a tia nia man tute kha maw amaherawh chu khatah khan eh khang zawng zawng kan sawi chuan kan sawi rei lutuk ang a. Hetah hianin Juda Iskariota khanin puithiamte hnenah khan Isua va heh khan hetiang hian a lo va ti a ni. Nghet taka inphuar loh chuan uluk lutuk a inven loh chuan thil mak te ti thei a, dawi thiam te ni bawk sia mah hi thil mak ti thei ni bawk sia a chanchin inhriat kha Chuvang chuan a tlan bo palh hlauh ange, nghet takin phuar ula, nghet takin veng ang che u, a ti a ni. Chuti ni vang chuan Gethsemane huana an hman atang khan kan Lalpa chu nghet taka phuar a ni a. A phuarna tur hian thir khai diat lian tak mai lung inpuk thim ber an kalhna thin thir khai diat khan A nghawngah leh a kawngah an vet a, a hmawr lehlam chuan kut kawl thir thir kual dahin kut kawl thir kual dahin a kut kung khing hnih chu a hnung lamah chu kut kawl chuan an phuar bet tlat a ni. A kut kha a hnung lamah che thei miah loh khan an phuar bet tlat a, chuan a nghawngah an phuar bawk a, a kawngah an phuar bawk a ni. Kan Lalpa. Lei leh van siamtu kut, van tirhkohte siamtu ngei mai, mihringte siamtu kut ngei mai chu thirkai diar lian tak tak chuan thun beh tlat an ni a, a ti a ni. Chu mai chu duh tawk lovin hruihrual suih bawk thluah chuan a nghawng an hling a, a awm an la an la vet thla leh a, a taksa pumpui chu tawn betin a hmawr lehlam lehlam chu hma lamah dah uaiin sipaite leh amah mantute a duh apiangin an chaih an chaih a, an pawh phar an pawh phar theih tura amah phuarna pawh chu siam vek a ni a, a ti a ni. Hruihrual dang leh chuan a kawngah hlingin a kut an phuar nun leh a, a hmawr lehlam lehlam chu hnung lamah an uai thlak tir a, a duh apiangin an pawh phar an pawh phar theih nan an siam a, a ti. A hnung lam leh a hma lama kalin an duh hun huna an pawh phar mai mai theih tur khan hruihrual kha a hnung lam leh hma lamah khan an dah uai thla a ni. Juda te danin misual te thi khawp hial a hrem tlak te chu hetiang hian an phuar ve thin reng a ni, a ti bawk a. Tichuan kan Lalpa chu phuar chungin Puithiam Anna a hmaah chuan an hruai a. Puithiam Anna chu eng thil te nge a zirtir thin tih leh a hnung zuitu Apostol te chanchin te enge tiin Puithiam Anna chuan a zawt a. Amarawh chu Lal Isua chuan eng ang pawhin chhang sela I he misual hianin a tawngkam chhuak chu amah phih awh nan an tum tlat a ni tih kha an rilru kha a hmu chiang em em a ni. Chuvangin Lal Isua finna khat chuan thuhnuai rawlh tak leh hlim takin a langin mitin hnenah thu ka sawi thin kha. Judate zawng zawng kalkhawmna synagogue-ah te, temple-ah te ka zirtir thin a, a rukin engmah ka sawi ngai loh kha. Engetinge kei min zawh? Ka thusawi ngaithlatute hnenah enge ka sawi thin te chu zawt ta che u. Enge ka sawi thin chu an hria lawm tih khan a chhang a ni. Chutiang taka fing leh tha chuan chhang mah sela, Puithiam chhiahhlawh pakhat chuan Lal Isua chhanna in Puithiam chu a ti lungawi lo a ni tih a hriat chuan Puithiam duhzawng tih tumin tlawnin Isua hmai chuan a beng a ni. Hei hi kutlawnga beng ringawt a ni lo a, a kutah hianin na taka ben theihna turin thir a awm a ni a tia ni. Mithianghlim Catherine Amrit hian Puithiam lal ber hetiang hian i chhang a ni maw tih pah khan an biang a, a benna kha a na bawk aniang, Lal Isua kha a pai chawn chawn a, a tlu hial a ni. Chutiang tak chuan a ben avang chuan Lal Isua pawh khan Thu dik lo sawi ka nih chuan mi beng la, a dik ka sawi dik lo lai te sawi ta che, thu dik ka sawi nih chuan engatinge min ben tih khan a sawi ve nih kha maw kha kha. Chumi hnawh hnuah chuan Isua chu Kaiafa hnenah khan an hruai ta a, kawng laka mipuitena Lal Isua i an tih duh dahna zawng zawng, an vuahna te, an tih duh dahna te, a tuarna zawng zawng te hi a rapthlak lutuk a, ih lehkhabu daih kan tih tawh kha kan sawi seng dawn lo a ni, kan tana pawimawh deuh deuh ni tura mi thianghlim ten an sawi hi ka han sawi chhawk leh ang a. Puithiam Lalber Kaiafa hnena Isua an hruai khan amah Kaiafa kha Isua iksik em em tu a ni. Isua kha iksik lutuk, amah Puithiam Lalber ni mahsela, Amah puithiam lal ber ai khan Juda mipuite khan Lal Isua kha an zui dul dul zawk a, mithi te kai tho dam lo te ti dam a, a thusawiah khan ei tur an hmu a, an hlim si a. Chu ik sikna rap thlah lutuk chuan Kaiafa thinlungah khan a thawk a ni. Chutiang em em a, a mi ik sik ber mai Isua phuar beh tlat leh Tlan chhuak thei lo tur a nghet em em mai a, an duh an phuar ve, an duh duh an zin an chin pharh thei tura a hma a an rawn hruai a hmuh chuan ih Kaiafa chu a lawm em em mai, nui hluah hluah mai ni. Chuti chuan thu hretu der tangka an lei an lei theih te fem fawm khawmin Isua chu kawng tam takin an heng tir a. Mahse, Isua thinlung famkim leh sual kai lo hekna thu chu a inhmu mil thei lo reng reng a ni. I an hekna hi a nuihzat thlak ang reng khawp mai a, an hekna thu hi a inmil thei lo reng reng a. I. Ah hei lei kawt ang ve deuh bawk hi nia, pakhat khan chuti chuan a ti alawm an tih khan pakhat khan a chutiang chiah chuan a nih loh kha heti zawk hian a nih kha tih kha te kha an lo ti zel a, pakhat thusawi kha pakhat khan nem ngheh nem nghet lovin hre zawk inti tak khan khati lo deuh khan a nih kha tih ti khan an tia an a thu a hek tute thusawi khan nem nghehna tur pakhat mah khan hmu lo a. A nuih zat thlak ang reng mai a, nghekna kha chu an ngah lutuk a mahse A inhmu thei reng reng lo a, i chung zawng zawng chu Mithianhlim Catherine Amrit hian a ziak thla vek a, an hekna te kha keipawh chang chuan court a thawk ve te ka lo nia vang khan an hekna thu ka ngaihtuah khan ka nui zat a. Pakhatin an sawi khan pakhat zawk kha inti thei tak hre zawk ni awm tak khan a sawi lo ang deuh tak kha a lo sawi zel a, nuihzathlak tak a ni. Amaherawh chu chuti tak chuan hek nasa mah sela Lal Isua chu a ngawi reng a, I a dawh theih em avang chuan Kaiafa thin chu a rim ta a ni. A thin khan a tuar ta lo ni. Lal Isua kha dawh theihna tawp khawk nen khan a ngawi reng mai si a. Heng an hekna zo zai chu hi eng ati ngei chhan loh a tia ni. Chu pawh chu Lal Isua chuan a chhang duh chuang lo a. Amaherawh chu Kaiafa khan a tawpah khan Pathian nung hming chhalin thu ka pe che ti ta ni. Pathian nung hming chhalin thu ka pe che. Krista Pathian Fapa chu i ni nge ni lo min hrilh rawh tia ni. Pathian nung hming meuh chhala zawhna a zawh takah chuan Lal Isua chuan a chhang lo thei ta lo a ni. Tah chuan Lal Isua chuan, Nangin i sawi tawh alawm, keimah hi ka ni. Nimahsela ka hrilh a che, nakinah mihring Fapa hi Pathian thil tih theihna ding lama thuin van chhum zinga lo kal in la hmu dawn a ni, a ti a. Chu veleh Kaifa chuan a silhfen te pawt thlerin Pathian a sawi chhe ta, Thu hretu dang eng nge kan ngaihtuah ang? a ti ta kha a ni a. Hetah chiah hianin Lal Isuain Pathian Fapa nih a inpuan chiah hian Setana pawh hian Lal Isua hi Pathian Fapa a nih hi a hre ve chauh a ni. Pathianin a thup tlat a ni. A hma zawng zawng kha chuan mi mi eh mi danglam tak a ni. I thil tih theihna nasa tak neitu a ni tih hre mahse Pathian fapa dik tak a ni tih hi Setana lakah hi chuan zep tlat a ni hrih a. Amah Lal Isuain heta a puan chhuah chiah hianin Pathian fapa a nih tak takna kha eh hriat tirin a awm ve chauh a tia ni. Chuta tang chuan Lal Isua chu enge hretu hretu dang kan ngaihtuah ang, amah ngeiin Pathian fa inchhal alawm, thi tlak a ni rawh thi thi tlak a ni thi rawh se an ti ta sup sup a, a hmaiah a beng a, a thenin an pet a, a thenin a sam an hnuk a, a thenin chil an chhak a, a thenin khatiang ang reng reng khanin Lal Isua chu tih duh dahin a awm a ni. Kaia faiin a duh tuk a an sawisak hian zanlai a pel tawh a, Chuvang chuan uluk taka phuarin misual berte an dahna tanin lei hnuai khuar khurum eng pawhin a pawh phah lohna kum tam tak an then fai tawh loh ramsa te dahna tur ni awm taka ah chuan an dah ta a ni. He Lal Isua an dahna ka ngaihtuah hianin i i a tawpin a rapthlak lutuk a Pathian fapa heti em em hian nge tuar I kum tam tak chhung tihfai tawh loh lei hnuai puak, puk, khuar khurum, rimchhia. Chutah chuan Lal Isua kha zan kha an hman tir a ni a. He i a tuarna hi a nasa hle a ni ang. Lal Isua khuar khuruma an dahna a, e Lal Isua thla hi e khuar khuruah hianin A hlimthla hi a awm tlat a ni, an ti a ni. A a hlimthla hi a awm tlat a ni, a bet tlat a ni, an ti a ni. A tuahna nasa lutuk tak avang chuan a hlimthla chu chutah chuan a lo bei ta a ni. Amaherawh chu hetiang em em hian kan Lalpa Isua hi tuar mah sela, keini ringtute hian a tlangpui thuin mahni nawmsakna kan zawng tlangpui a, ih kan nawmna tur hmanhlelin nitin kan buai thin a, Kan neih belh leh deuh hlekna tur emaw, kan nawm sak hlekna tur emaw kan ngaihtuah deuh ber thin a ni tih te hi han zep mai mai ta ila. Chutah chuanin Puithiam Lalte leh lehkhaziaktute chuan an hotu ber Kaiafa ina inhmukhawm lehin a tuk zing thei ang berah chuan Isua chu khuar khurum atang chuan an khai chhuak a, a hma an intir a. Krista hriak thiah chu i ni em tiin an zawt nawn leh a ni. Amaherawh chu Lal Isua chuan, Hrilh che mah ula in awih lo vang, zawt che mah ila in chhang lo vang. Nimahsela tun chinah chuan mihring fapa hi Pathian thil tih theihna ding lamah a thu tawh ang. Tin, nang hi Pathian fapa chu i ni em? an ti a. Ani chuan, I ni, min ti alawm, a ti a. Chu chu an sawi nawn tir leh a ni. Chuanin, chutiang anga thi tura an tih tak hnuah chuan anmahniina i thihna tur khawphial rorel theihna kha an neih loh avangin mihring thihna khawphiala dan ang taka rel theitu chu ram awptu, Governor, Pontia Pilata chauh kha a nih avang khan. Lal Isua thih thu rel tir turin Pontia Pilata hnuaiah khan an hruai phei ve leh ta a nih kha. Khatah khanin i Pilata khan thu kha a zawh nasa em em mai a, Bible-ah te pawh kan hmuh kha. Mahse Pilata khan Lal Isua thihna khawp hial kha engmah kha a hmu lo a ni, pakhat mah kha a hmu lo a, an itsik vang mai mai a an rawn hek a ni tih kha a hria a ni. Chuvang chuan ani chuan a thihna khawp hial rel kha a tum lo hrim hrim a ni a tirah khan chuan. Tah chuanin mi tawngkam atangin Galili mi a ni tih an hriat ve leh khanin Pilata khan a chunga mawhphurhna awm chu Heroda hnenah i phurh tir tumin Heroda ina a chungchang thu a rel turin Heroda hnenah khan a tir phei ve leh ta a. Heroda khan Lal Isua Pilatan a hnena a rawn tir chu a lawm em em mai a, chhan chu Galili kha ama lalna ram chhung a nih avangin ama ram chhunga mihringte chunga rorelna kha chu a mawhphurh ah a ngai ta a. Pilata khan ka lal zawk alawm tiin lo rel mai sela ka thuneihna min chuh a ti ve dawn a. Mahse Pilatan a hnena rawn hruai khan Pilatan a thuneihna a zah a sakah a ngai a, a lawm em em a ni. Tin Lal Isua chanchin hriat hi a lo chak em em thin tawh bawk a ni. Tah chuan Lal Heroda hmaah khan thu tam tak kha a lo zawt a, Bible-ah te pawh kan hmuh kha. Amaherawh chu Heroda kha a unaupa nupui neih sak tlattu, a unaupa Philipa nupui neih sak tlattu, Herodi neih sak tlattu ni vang khan khatia ang uire leh Pathian dan pawisa lo taka nung a nih avang khan Lal Isua Pathian Fapa tawngkam kha a hriat a, Pathian Fapa tawngkam kha a phu lo avang khan Lal Isua kha tawngkam khat maiin tawng lo ni Heroda. Heroda in a zawhna zawng zawng kha pakhat maiin a chhang lo a ni. Chuvang chuan Heroda chu a thinrim em em a, Pilata hma bawk khan a hruai leh ta a nih kha. Pilata chuan Heroda Heroda pawhin Isua chu thiam loh an a chantir lo tih a hriat chuanin Lal Isua chu chhanchhuah dan kha a ngaihtuah ve leh ta a. Ih, Bible-a kan hmuh ang khan Baraba mi sual tak nge in duh Isua hi an tia ni. Tin, mi thianghlim Catherine Emmerich-in a sawi dan chuanin Pilata khanin Isua kha a vuak tir a, hling lukhum te khuma nasa lutuk a an vuak tir, a lu tanga a ke ler pem lo lai reng reng a awm lo khawp a, an an vuak leh hling lukhum an khum tir khatiang em em a mihring sawisak nasat lutuk kha A Judate hma an pho chhuah khan Judate khan an khawngaih veng a, an lainat veng a, aa hrem tawh lo mai rawh, i khatiang em em a hremna chu a tawk tawh lawm tih beisei ve khan an hma khan a pho chhuak a ni tia ni Pilata khan. Amarawh chu hei in lal hi ngei duh Baraba a mi rawktu leh mi suamtu tualthattu an tih pawh khan Judaten Isua an huatna chu a nasat em avang khan Puithiamte leh Farisaite a hmelmaten an huatna a nasat em avang khan Baraba kha an lo thlan an lo thlang ta zawk a nih kha. Lal Isua ai khan chuan maw khatiang kha a ni a. Hei Lal Isua an ngaihsak dan leh hling lukhum an khum tir dan leh an vuak nasat dan hi mi thianghlim ten an ziak chu a chip chiar khawp mai a ni. China tir lam kan sawi University a mi thiam ten an zir chhuak an tih ang khan Vawi sanga chuang zet Isua kha vuak a tuar a, a lu tanga a ke ler thleng khan pem lo lai reng reng a awm lo va, i thi lo chauh khan an vuah a ni tih kha nasa takin an sawi a ni. Tah chuanin mi thianghlim Mary of Agreda ve thung chuan hetiang hian a ti a ni, E, Lal Isua hi i engatinge heti em em a an vuak, heti em em a nasa an vuak, i vuakna hi a han tuar nasa em em ve, Khati kha a ziahna a ziahna ah chuanin Lal Isua hi vuak nawn heti em em a vuak i a tuarna chhan hi keimahni amah ringtute ngei ngei pawh hianin Kristian intite pawh hian sual vawi khat kan tih hian kan sim mai lo a, kan sual nawn leh thin a, kan sual nawn leh thin a, kan sual nawn leh thin a ni khatiang khan Vawi tam tak Lal Isua hi vaw nawn awn awn mai la, va vaw leh thin mai la, a ka tha tawh ang ti mai la, va sual leh thin mai la, ka tha tawh ang ti la, va sual leh thin mai la. Khatah a lam kan hawi leh chhung, amah kan pan leh chhung a chu min lo ngaihdam zel na tur atanin hetiang khawpa vuak nawn hi dawh thei takin a lo tuar a. Tin hei Lalpa taksa leh thisen kan ei a kan in. Lal Isuain a taksa ei tura min pek leh a thisen a in tur min pekah hian Lal Isua taksaah hian kan ei a in tur, kan damna tur hian a taksa khawi lai pawh, a thisen khawi lai pawh hi vuak tuar lo emaw, na tuar lo lai emaw pakhat mah hi a awm lo a, kan leibat hi a tlak chiang lutuk a ni. Lal Isua pumpui a vuak a, na lutuk tuar hian a taksa leh thisen hian Kan leibat mihringte leibat hi a tlak fai vek a ni. Chuvang chuan a taksa leh thisen kan lo ei hi kan tan a hliam tuar tawh hnu. A entir nan mihringte hriat thiam zawngin lo sawi ta ila. A ban ti te kha kan ei lo ni ta se sacrament ah khan vuak tuar, a chawn ti ni se vuak tuar, a hnung lam a mawng tam ti pawh ni se vuak tuar, a chhip vuak tuar, a ke phah vuak tuar, a kut phah vuak tuar tiang khan a taksa khawi lai pawh kha vuak tuar. Kan sual man bat tlakna tura vuak vek kha a lo ni, a ti a ni. Chuan Lal Isua an vuak dan hi hetiang hian a sawi bawk a ni. Lal Isua chu banah nghet takin an phuar bet a, an man tir a, an phuar beh tlatna te chu phelin a thuamhnaw an hlih tir a. Mi pahnih zela inkawpin lainatna nei miah lovin Isua chu an vuah a. A hmasa pahnih te chuan hruihrial lian tak tak bawk thluah thluah awm, hruihrial bawk suih bawk thluah thluah awmin Lal Isua chu an thaneih zawng zawng hmangin an hlap a. Heng mite pahnihte vuaknaah hian Isua taksa chu thi duk tlingin a vual hel hul a, a duk dum hel hul mai a ni. A hmasa pahnihten an vuak peih loh hnuah mi thar dang pahnihte chuan Savuna siam invuakna hmangin Isua an vaw leh a tia ni. Hei savun phoro hi a khawng em em mai ni. Hei khuangah te pawh ih savun bawngvun phoro an hman hi an hriang a. Ni an phoro khawng deuh mai chuan mi pahnih chuan a vawi hnihna chuan Lal Isua hi an vua a a tia ni. Chuan kha savun phoro a an han vuak khan a hma hrui hruala an vuakna thi duk tling te kha Kha savun khawng tak mai in vuak khan a lo puak keh ta, a per chhuai chhuai mai ni. Isua taksa an vuak a thi duk tling atanga lo per chhuai chhuai chuan a vawtu te pawh chu thisen in a per ber a, Lal Isua thisen khan a ber ta nguai mai a, a ti a ni. Chu miten an vuak peih loh hnu chuan mi thar dang pahnih te chuan savun a siam invuakna hmang bawkin Isua taksa chu an vaw leh a. A hnunga pahnih te hian a hma mite vuakna a Isua taksa an vuak keh nasa ai khan an vaw nasa leh zual a, a ti a ni. Chutah chuanin a pathum a vawi thumna mite hi chuan savun pho ro Thingtang ang mai a khawng lah mai kha khan Isua kha an rawn vaw leh a, a ti a ni. Pem lo lai vawh an tur hmun pawh an hmu zo tawh bawk si lo a, a pem nasa tawh laiah khan an vua a. Tah chuanin a dar ruh te chu a lang a, kut phah bengin dar ruh chu a lang. An vaw nasa lutuk a, a dar ruh lang hial khawpin a darah te khan an vua a. A hmai leh a kut leh a ke te pawh chu an zuah chuang lo va. A taksa pumpui chu pem lo lai awm loin an vuah a ni. A hmai te chu an vuak nasat em avangin a khawphuh a khawhmuhna a hliah hial a, a mit te pawh chuan khua a hmu thei loin an vuah a, ih chil te pawh an chhak bawk a ni. Chu chu zawlnei Isaia'n bung 53 chang thum leh changah khan a lo hmu lawk vek a. Ani chu mihringte hmusit leh duh lovin a awm a, lungngaihna te nei mi leh natna hre mi a ni a. Miten an hmai an hupsana ang chuan ani chu hmusitin a awm a, keini lah chuan ani chu kan ngaisang si lo a. Ani chuan kan natna te chu phurin kan lungngaihna te pawh a phur ngei a, nimahsela keini chuan lungngaihna tlak buakah Pathian vuakah tih retheiah kan ngai si a. Nimahsela ni chu kan bawhchhiatna te vangin hliamin a awm a, kan khawlohna te vangin vuak thitlinin a awm a, kan thlamuanna tura thununna chu a chungah a tla a, a vuakna vualte tihdamin kan awm ta a. Lalpa chuan a ni chungah kan za khawlohna chu a nghat ta a, tiin a lo ziak lawk vek tawh a ni. Lal Isua chuan a lu atanga a ke ler thlenga vuak a tuar hi mi thianghlim Mary of Agreda ziak dan chuan vawi 515 vuak a tuar a ni, a ti a ni. Chutah chuan an vuak zawh hian Isua chu Pilata tual zawlah chuan hruai let lehin mipui hmaah Lal lemchang angin an lantir a, Lalin an hak ang thin puan sen duk bal tak ṭet hrep hrup tawh chu an hak tir a, hling a siam lukhum a lu ah khum tirin Lal lukhum lemah an chan a. Heng hling lukhum an siam dan rengah hian a hling zum thenkhat te chuan a lu vun te, a beng laiah te, a mit ko ah te chhun tur reng a siam a ni a. Hling lukhum hi Isua tuarna nasa ber pawl a tling a. Lal tiang aiah luang tiang an kentir a. Puithiam Lalte leh Farisaite nen sipaite chuan nuihza siam nan an hmang a. Thenkhat chuan ti el nan a hmaah ṭhingṭhiin, Pathianin chhanhim che rawh se, Juda te Lal tiin a luang tiang ken chu lain a lu ah an vua a, a ti a ni. Khang ang zawng zawng avang khan Pilata chuan Lal Isua tuarna nasa lutuk avang chuan Juda ten an khawngaih kha a ring ve tlat a, En teh u mihringa hi, hetiang bak hian engtin nge ka hrem chuan ang, engmah hlauh tur in nei tawh hleinem? tiin chhuahsak mai kha a tum a ni. Amaherawh chu kan hriat ang khan kheng bet rawh, kheng bet rawh tia au zui khan a lo a lo au zui ta zawk a ni. Lal Isua Kraws an put tir a hi khami Kedron lui kam a awm tuin a chiah huh reng mai rit tak mai a ni a, Kraws rit tak mai feet 15 sei a ni a, a rit em em mai a ni. Chuvang chuan Isua chuan Kraws a put theihna turin a hma an phuarna te kha an phelh thin sak a, a ti a ni. Amaherawh chu chutiang tak chuan sawi in nghaisa tawh mah se, A kraws pu chung a chutiang taka a awm chung pawn khawngaih a hlawh chuang lo va, a duh duhin an nam kat tho a ni a tia ni. Lal Isua kraws kawng ah hian a chau lutuk tawh a, pen tinah khan a thi mai dawnin a lang a ni. Pen tinah khan a thih mai an hlau va, kraws ler a tih duh dah a tuar tur a awm loh an hlauh avang khan kalkawngah khan Simona Kurni mi kha Isua kraws putpui tur khan an ti lang a, an man ta a, ani khan a putpui ta a nih kha. E, a tak tak, Lal Isua tuahna tak tak chu ang pha lo mah sela, Lal Isua film, e, kha mi kha in lo en chuan Mel Gibson-a siam kha in lo en khan chuanin, i, a ang ve em em a, Kraws a pu, i a zo lo a, an pai chawn chawn a, an tlukpui hrehawm zia te kha a lang a. Hei kei chu keimah hianin i Lal Isua kraws put hrehawm tur zia Lalpan min hriatin a taka ka hriat theihna tur chuan kan naupan lai hianin duh hmun hunah tui herh chhuah tur a awm lo a, tuikhur ami tui kan chawi thin a. Ṭinpui hi kan kawt a, keini ang nute tak te tan chuan ṭinpui han kawh kha chu a rit em em mai ni. Ih a rit a ka zo vak lo kei pawh hian ka pai chawn chawn ṭhin a ni, rit ka ti lutuk a ka pai chawn chawn ṭhin a ni. Kan tana rit lutuk kan put chuanin kan zo loh hi kan pai chawn chawn a kan kan kal ngil thei lo a ni. Khatia ang khan Lal Isua hi a zawh tawk bak leh a theih bak a, nghaisaka tuarna leh a kraws a put avang hian a pai chawn chawn a, a tlu thin a ni tih kha chiang tak mai hian min han hriat tir a. I belh ve hi rem ka tia, i keimah keimah ina Lalpan min pek ve hi. Hei Lal Isua Kalvari tlanga an khalh a, nghaisatuten an khalh rapthlak lutuk. Tui in tur pe si lo, chaw ei tur pe bawk si lo, tui hal dang char Vuak nasat lutuk bawk si, hling lu khum khum tir bawk si, a ke phah zawng zawng nena vuak kalna tur rah tur hre bawk si lo. An ngaihsak nasat lutuk hi Lalpan min hmuh tir dan chuan hei i Mizoramah a bik takin Aizawl khawpuiah inrinni piangin vawk engemaw zat an talh ta. Chu vawk talh tura chu i zirtawmni hi chuan an khalh nguai nguai thin in vawk talh tute hian a tuka talh tur ni mah sela ran chauh pawh ni sela kha an vawk a kha kawng laka thih mai in hlo avang khan i a taksa te a lang mawi lo ang tiin hlo avang khan i nihlim lamah te an khalh hram hram a, a lum ti lutuk a nih leh an mut a nihlimah tui ten an la leih huh thin a ni, tui te khan an la leih huh hram hram thin a ni. Khatiang ang vawk talh tur chan pawh kha kan Lalpa hian a chang pha lo a ni tih hi chiang takin min hmuh tir a, chiang takin min hriat tir a. Kan Lal Isua hian Kalvari tlangah hian mihringte ei tur vawk talh mai mai tur chan pawh hi a chang pha lo a ni. Chutiang khawpa. Tih duhdah leh ngaihsak Pathian Fapa sual engmah ti ve lo thianghlim famkim hian keini misual lutuk tan hian a tuarna hi a rapthlak lutuk a, mihringte tawnga hrilhfiah lo hi a tuar a ni tih kha i kan hre phawt ang a, kha kha duh tawk ila hei i Kalvari tlanga an khen behna kha han sawi leh lawk ta mai ila khalaiah khan a thui lutuk loh nan. Lal Isua kha Kalvari tlanga Kraws a an khen beh dawn khan an khen behna turah khanin thi perek lian pui pui thir lian pui pui hman a ngalh dawn avangin a zawn an hriat theihna turin Kraws kha lo reh kuak a perek lian pui pui a kilh beh ngaih dawn vang khan amah kha an mut chhin tir a ni. Tah chuan an khen behna tur zawnah khan chhinchhiahna kha an siam a ni. Chutah chuanin a nghaisatute nun rawn zia chu Lal Isuan tih re theihna tur khan a banina a daih loh tawk, a daih tawk aia seiah khan a kua khan siam a tia ni. A ke pawh kha a ke in a daih phak loh a hnuaiah khanin a kilhna tur kha an rek a a tia ni. Chutah chuan Lal Isua kha a ban pakhat an han a dinglam an han kilh phawt khan chuan a ban rekah khan an han kilh ta a a tia ni. Chhan chu ban reka an kilh loh kha chuan a kutah khan chuan a kilhna te peh anga a taksa rihna khan a uai chhum mai thei ni. A ban rekah khanin an han kilh ta a a tia ni. Mahse a lehlam kha an han kilh leh dawn khan a ngaihsatuten an tum ang ngei khan a ban rek khan a lo pha ta si lo va. Tah chuan a sual an han sual zia chu a banah khan hrui kha an thlung a, an pawt ta vak mai a, a ban kha an pawt fan ta a. Chutah chuanin a ruk a ruh chuk tuah zawng zawng chu an pawt an pawt bal ta a a ti a ni. Chutah chuanin chuti taka a ruh chuk tuah zawng zawng an pawt bal chung pawh chuan a ban rek chuan a la thlen phak lo avang khan A kut phah bul, a zungpui ṭawhna bul lamah hian perik khan an kilh ta a, a ti a. Chuvang chuan a na hre lai ber kut phah te chu na a nat duh em hi, khalai an kilh avang khan a kut phah zawng zawng chu a lo thi ta vek a, a tia ni. A hnunung zawk a kut phah an kilhna kha chu a lo thi ta vek a, a tia ni. Chuanin he Lal Isua an kilhna hi hmanah khan ka sawi tawh in hre reng emaw? Lal Isua hliam neitu mihringte hianin a thenin an ban rekah a hliam an nei thin a, a thenin an kut pha an nei thin a. Lalpa nga ti nge maw ni le? A thenin ban rekah i hliam an nei a, a thenin kut pha an nei chiah, a dik lo zawk chu awm ang maw le te hi ka lo ti ve mai mai thin a keimi a tak hian. Mahse, Lal Isua tuahna mi thianghlim ten an ziak kan chhiar meuh chuan a lehlamah a ban rek an kilh a, a lehlamah a kut phah chuan an lo kilh ngei a. Isua hliam neitute hian an ban rek an lo nei a, an kut phah an lo neih hi a lo dik zawk em em a ni tih kha ka lo hre chhuak ta a ni. Chuanin a ke a an han kilh lehna turah khan chutia ang bawk chuan a ke in a phak aia hnuaiah a kua an reh vang khan A ke ah khan hrui hrual khan an hling a, an pawt leh ta fak a, a ruh chuk tuah zawng zawng chuan pawt bal leh ta a ti a. Hei hi mahse Bible ah lo sawi lawk vek a ni a, Lal Davida chuan, Ka kut ka ke e, ka ruh an chhiar a, ka kut ka ke an kilh a, ka ruh an chhiar vek a, a lo ti a ni. I chung zawng zawng kut ruh chuk tuah te ke ke ruh chuk tuah te kan ruh chuk tuah hi pawh bal vek a nih loh chuan mihring te ruh hi chhiar theih vek hi a lo ni reng reng lo mai a. Lal Isua ruh chhiar vek tur chuan a ruh chuk tuah zawng zawng te chu a bal vek a lo ngai ta a ni. I chutiang ang khawp chuan kan Lal Isua hian Keini misual te tan hian a lo tuar a ni. Tah chuan Lal Isua tuarna rapthlak zia chu tikhan kan lo hre ta a. Chuti chung chuan darkar thum teh meuh khen beihin kraws lerah khan kan tan a tuar a nih kha. A thisen zawng zawng, a far thei zawng zawng kha a far ral raih a. Amaherawh chu mihring thisen hi a far thei lo. Lung a lo awm, lungin a a pam chhuah theih loh hi a awm a ni. Chuanin kan Lalpa Isua ina min hmangaih zia leh kan tana tuar a huam zia chu a thisen zawng zawng chu a buak fai vek theihna turin a thih hnu khan sipai zahotu khan a Lal Isua chu a nak a an chhun a, A lung chu a chhun pawp a, Chutah chuan thisen awm zawng zawng a lung a lo la awm, a far vang pawh kha a lo luang chhuak vek a, a hnuah tui a lo luang chhuah leh ta a. Thisen far tur reng reng a awm tawh lo a, tui a lo far ta a ni. Lal Isua chuan a thisen zawng zawng far ral raiin a tawpa tui lamang awm chhun far chhuakin min chhandam a ni. Chutiang em em a chhandamna nasa kan tana tuarna hi tunah chuan a hretu te kha kan lo ni tawh ta a. Chuvangin Lal Isua tuarna te hi kan lo ngaihtuah fova kan tana tuarna a hlut zia kan lo hriat hi a ngai a. Lal Isua'n a tuarna kan lo ngaihtuah fo hi a duh em tih hian a tlang lo kawm ta ila e duh teh reng e. Lal Isua hian a tuarna kan ngaihtuah fo hi a duh tak meuh meuh a ni tih hi a mi thianghlim te hnena a sawi dan tlem te chauh hi han sawi chhawng ta ila a tha awm e. Mi thianghlim Gertrude hnenah chuan Lal Isua chuan hetiang hian a sawi a ni, Nangmahni avanga ka tuahna rapthlak tak te hi ngunthluk taka inngaihtuah a, inhriat reng chang hi chuan ka pemah te damna hriak min hnawihsak ang a ni a, ka tuarna te hi a nuam huai huai thin a ni a tia ni. Chuvangin, Lal Isua tuarna te ngaihtuah a kan tawngtai thin hian Lal Isua hliamah chuan a damdawi kan lo hnawih kha a lo ni ta a ni. Chutah chuan Mary Magdalene kan tih mai, Mary of Mary Mary of Magdala an tih Mary Magdalene Lal Isua ina ramhuai pasarih a hnawh chhuah hnawh chi ziar nu kha Lal Isua zirtir rinawm ber lo ni ta kha Lal Isua thih hnu khanin puk pakhatah a awm a ni. Tah chuan Lalpa engtiang hian nge ka hun ka hman ang? Engtianga ka awm hi ngei duh ber tih khan Lal Isua kha zawt a ni. Tah chuan Lal Isua khan vantirhkoh chungnung ber Mikael a tir thla a, Puk kawngka ah chuanin hmawlhin thingin cross, thing cross a siam sak a, a phun sak a. He cross en chung hian i Lalpa i hmuh lai ngei a an hmaisak leh an tih duh dah tuarna zawng zawng te kha i lo ngaihtuah chhuak thin dawn nia tia ni. Chuvang chuan Lal Isua tuarna kan ngaihtuah a. Kan tawngtai hi Lal Isua hian a lawm tak tak a ni. Chuanin mi thianghlim Albert the Great an tih mai, mi thianghlim Thomas Aquina i hming thang tak zirtirtu hian hetiang hian a sawi a ni. Pathian Thlarau Thianghlim hriattirna in Lal Isua Krista tuarna te ngaihtuah reng chunga hun kan hman hian Kum tluana zirtawmni apianga chawnghei emaw kar tina thi chhuah khawpa mahni intih hrehawm a, ih kan lo inti hrehawm a maw nitina sam te kan chhiar chhuah vek ai hian a hlawk a ni a lo ti a ni. Mi thianghlim ten Lal Isua eh tuarna te ngaihtuah kan tawngtai leh hun hman hi a hlawk a ni tih kha eh an lo sawi tawh a. Tah chuan mi thianghlim Angelo of Faligno hnenah pawh hianin Amah hianin, Lalpa, engtiang ang hian nge ka awm anga i lawmna ber ni ang? a ti a zawh pawh khan Lal Isua chuan hnenah kraws a khen beh hian a lo inlar a. Chuanin, Lal Isua lawmna ber chu kan tana a tuahna, kan sual man bat tlak nana a tuahna, Kalvari-a a tuahna te ngaihtuah fo kha a ni tih kha a ni a. Chuan hei ih Catholic mite hian kum tin Ash Wednesday atanga I Good Friday thleng hian Lal Isua tuarna te ngaihtuah reng chunga tawngtaina Cross kawng zawh bu, Way of Cross, Cross kawng zawhna tawngtaina hi kan nei a ni. He tawngtaina hi Lalpa lawm em em a ni. He tawngtaina hi kan lo hman fo thin a, a tuarna hmanga kan lo tawngtai a tih tak zeta a tuarna te kan lo ngaihtuah thin chuan Lal Isua hian thutiam a siam a. Amah, amah chhan, a chhandamna chang lovin kan thi lo ang, kan thih hunah a chhandamna kan chang ang, kan tan chhandamtu a ni ang tih hi a lo tiam tawh a ni. Chuvangin, vawiin niah hian len hun chhungah kan awm a, Lal Isua tuahna te kan ngaihtuah hian khang a tuahna kan hriat zawng zawng te kha ngaihtuah belhchhah lehin, Lal Isua kan tana a tuahna avanga lawmthu sawiin, amah avanga tuar ve pawh inhuam ve bawkin kan hun te lo hmang thin ina, Lal Isua tuahna te tuarpui tur hian nasa leh zual zawkin thil phal takin kan hun hi i lo hmang ang u.